Lehi zanina Tripura Zampui Tlangsang khua tangin voina kan thla liam tak Dr. John L.Sailo Shillong Bethany Hospital nei tupa kha Sunna hun toite kan mangdona Tlangsang khomi puite kan nomna huna chhungte win he kan hun hi min lo troi om turin kan som chewa thinlung tong tai na nen an chung kwa te sereng chungin he hun hi min lo man pui turin kan ron som chewani Dr. John L.Sailo te chung kwa hi kan leina takzeta kan tawrhpui takzeta tun sileng mek khovelin an buaipui coronavirus buaipui mek laia chung khat leina te thenle rual te poina mizawina kanin thlaliam anga thlaliam ani lowa vui ani hek lo henga wang te hian aleinat kan tia Tlangsang khomi pui te chuan athi na hi kan tawrhpuin kan leina takzeta an chhungte po tong taina kan nei sak mek ani zanina hian Tlangsang khomi puin lockdown ani awangin pon chhuwa thei ani lova community hall atangin he hun hi man ania chhungtinin tong taina nen min man pui mek ani ti kha kan soidu takzeta he thina hian Tlangsang khomi puite kan rilru anain kan tawrhpuin kan leina takzeta ni ti kha kan ron soyani tuta chuan amah pualin mariai hla kha kan ngai thladona hei hi thinlung le ti takzeta khun khan taka mi puiten min lo zawm turin kan in ngen bok ani kalawm e